Euro 2020 lai te ni bawk a, tun tum video ah pawh football match khelh laia beisei loh thil thleng mak leh dangdai ho zinga tlem zawng te thlir hona leh ngaihthlak hona nei leh dawn ang u hmiang. A hmasain football match khelh lai hian beisei loh thil mak tak a lo thleng fo tawh thin a, chung zingah chuan hmeichhia playground chhunga lo tlan lut ve nawl nawl thin ho te pawh hi a langsar ber pawl te niin sawi hmaih chi an ni hauh lo ang le. June ni khat kum 2000 pakua kuma Madrid Spain rama khelh Champions League final en te kha chuan kan hre fur mai thei. Tottenham leh Liverpool te intumin hemi tum hian Liverpool chu 2-0 in an chak zawk nghe nghe a nih kha. Mahse an inkhel te ai mah chuan he inkhel hian ngaihven a hlawh chhoh zui viau chhan a awm tlat mai. Game an ṭan aṭanga minute 20 velah chuan khawi changa lo chhuak nge tih pawh hriat loh hmeichhe hmuhnawm leh ti tuai zet mai sam buang thang taksa inphut mawi em em mai chu rawn pen chhuak nawlhin khelmualah chuan a rawn tlan ta theuh theuh mai a. Player ho zet pawhin hmuhnawm an ti tlang teh sin. He hmeichhia hi a hming chu Kinsey Wolanski kha tih laia kum 22 leka upa a ni a. A thuamhnaw inbel a swimwear hak atanga a lan dan chuan YouTube prank channel nei Russian prankster Vitaly a mirethei film channa website chu a rawn promote a ang hle bawk a ni. Mahse rei awm hmain security te chuan rawn nang ching thuaiin field atangin an nawr chhuak ta nghe nghe a. Hetih lai vel pawh hian he nupui hian zama zak kimki hmel a pu eih lo. A lawm zawk emaw tih mai turin a hawi he he a, a hlim em em zawk mai nia mawle. A lar zui chiam dawn tih hria a, lo hlim viau te pawh ni mai thei ni. A hmaa Instagram lama follower nuaih hnih sing ruk chauh nei khan he thil thlen atanga darkar 12 chhung ngawt khan followers mak ta duaih chuang a nei hman hem mai ni. An chawi zelna phei chuan he hmeichhia in a promote sak website neitu Vitaly pawh hi kum 2014 kuma World Cup final Germany leh Argentina ten an khelh tum pawh khan field chhungah a lo lut ve ngawt tawh. Ani pawh hi kawr ha mumal lova awmin a awmah chuan natural born prankster tih chu a inziak kuau mai bawk a. Chumi chung chuan German defender Benedict chu fawh a tum zui a. Mahse security guards te chuan rawn nang ching hman hlauhin an man hman ta hlauh thung a ni. Mahse van neih thlak takin kan ti dawn nge van duai thlak takin kan ti zawk ang. Hepa chet vel dan hi TV a live telecast lo en tu te erawh chuan an hmu ve thei lo thung. A chhan chu hetih lai hian broadcaster te chuan Christ the Redeemer lim chu an rawn ti lang daih mai a. Mahse live a a hmuna en tu te chuan video in an lo capture hman hlauh thung a. Heng video ho hi a viral ta a ni. Hemi chuma a thil tih avang hian stadium leh sports event hrang hrangah te chuan a tel ve an lo khap zui phah hial nghe nghe a. Mahse a hlawk viau tho mai. He a thil tih avang hian a YouTube channel ah chuan subscriber million ruk chuang daih a neih belh phah hem mai ni. Chu mai ni lovin hemi chuma hmeichhia a website promote tura field chhunga zuang lut ve ngawt mai hi Vitaly bialnu hi niin an sawi bawk a ni. Amah ber an ban tawh si vangin a bialnu hmangin a la in promote hram a nih hmel. Kum 2019 kum chawhma lam vek khan River Plate leh Rosario Central ten Argentina Primera Division match an khelh laiin hmeichhe pakhat rawng intat nuau mai chu field chhungah rawn dawk chhuak nawlhin a kawr a rawn phelh zui tan tan mai a. Mahse ani pawh hi rei cham tir lovin security te chuan an nawr chhuak zui thung. Tin tun tum chauh hi anni pahnih an inkhelh tum a, thil dang dai a thlen awm chhun a la ni hauh lo zui. Kum 2014 kuma an inkhelh tum pawh hian khawi changa lo chhuak nge tih hriat hauh lovin ui buang a nghawng var te che vak lo tak chu field chhungah a rawn tlan lut theuh theuh mai a. Goal ban hnungah chuan a ek zui ta tan tan mai ni. A ek hnu hian player te chuan man an tum a, mahse an man mai thei der lo leh nghal. Chutia man tuma an um vel te chu chu ui chuan an fiam emaw a ti niang tih mai tur hian nuam tih hmel em em maiin field chhungah chuan a tlan kawi ziai ziai mai a. A tawpah phei chuan a banah manin a pawhin an pawt chhuak a, an pawm chhuak zui ta a ni. A san tlak hnem hmel zek sia an khel uih zui deuh ther ther mai thei ni. Kum 2018 kum pawh khan Dutch base Regensburg's boys team leh Amsterdam base AFC team te chu an intum a. A player leh a club inkhel a hrim hrim te hi chu an lar hran lo. Mahse he inkhela thil thleng erawh hi chuan khawvel a deng chhuak chiang hle thung. Hemi tum hian Regensburg supporter ho chuan chak an duh luat tukna lamah leh an khingpui player ho tibuai a, chhaih buai vel tu tan hian mirethei film chang thin hmeichhe pakhat Foxy tia hriat hlawh taksa chhurang nasa zet chu field chhunga saruak a va tei kual vel turin pawisa chawiin an ruai pek alawm mawle. Tichuan ani chu engmah ha lo saruak ngal ngat mai chuan a chhawrtute lam flag keng chung chuan field chhungah chuan a va tlan lut ta nelh nelh mai a. AFC player ho bulah te chuan va kalin theihtawp chhuahin va chhaih buai a va tum vel a, mahse engah mah an lo ngai lo thei hlauh thung. Chuta karah fair lo taka chetu Regensburg lam hian siruk ngawt phurin 6-2 in an chak lo zui a, hlawk lo chun ti ve khawp mai thei ni. Sawm loh mikhual ho chungchang sawi lai laiin tun kum Euro 2020 a Germany leh France an inkhelh dawn chuma parachute a uai accident a khelmual chhunga rawn tla thla hlawm deuh nawk nawk kha kan lo hre hlawm em le? Game tan a nih hmain Allianz Stadium Munich chung velah chuan mipa pakhat kawr hring ha protester ni an sawi zui tak chu parachute eng a chunga kick out oil tih inziak hmang chuan a uai kual vei nel nel reng a. Pawn atang pawhin chiang takin a uai lai vel hi a hmuh theih nghe nghe a ni. Mahse chutih lai vel tak chuan a parachute chuan camera wire taiin a tum loh dan lutuk tak maiin a awm zui ta tih hriat tak maiin vansang atang chuan mu leh mal pawh nei lovin lei lam pan chuan a tla thla sawi vial ta he hu mai a. Mipui chhutna lam te pawh chu a hru tel deuh vel nuai vangin damdawiina kalpui ngaih phah hial pawh an awm nual niin an sawi ni. UEFA pawhin he thil thleng chungchang hi sawi fehin thil hlauhawm leh a thlak tak a nih thu leh mipui tam tak damdawiina kalpui ngai khawpa inhliam an awm thu te, dan ang taka a chung thu chu rel ngei a nih tur thu te sawiin thuchhuah an siam zui bawk a ni. A inti maksak fu lo nge a tum a hlawhtling kan ti zawk dawn eng pawh ni se hei chauh hi parachute vanga football khelmual chhunga buaina thleng awm chhun erawh a ni lo hlauh. Kum 2013 kuma Salisbury City leh Chester intum tum pawh khan an inkhel laklawh lai tak maiin mipa pakhat parachute a uai chu field lai tak maiah a rawn chum nawlh mai a. A tum dan a ni lo a ni tih leh a chum palh a ni tih hriat takin a ni erawh hi chu zak leh inthlahrung tih hriat takin a parachute chu a la khawm mawlh mawlh a, field chhung atang chuan a insaseng zui thuai a ni. Football World Cup hi khawvela mihring tam zawk te tana show hmuhnawm leh ropui ber niin The Greatest Show on Earth ti hiala an lo sawi thin a ni a. Heti taka khawvel puma mi cheng, hnam leh ram hrang hrang ten kan tuipui leh kan ngaih ropui World Cup hi rannung te pawhin an lo lawmin an lo ngai ropui ve a ni maithei ni. Kum 2014 kuma World Cup quarter final-a Colombia leh Brazil an intum tum pawh khan Khau lian zet mai chu khelmual chhungah a rawn lang ve nawlh mai. Colombia midfielder James Rodriguez-a'n penalty a pet goal zo chiah ta maw tihah chuan khawi changa lo chhuak nge tih chhui zui harsa leh zetin khau lian tha tak mai chu rawn lang nawlhin James-a hi a rawn pan chat a, a banah chuan a fu zui chat mai ni. Bana khau bet mai mai mah ni se khelmual chhunga thil thleng ngai lo a nih miau vangin a mak zawnga la duh tan chuan a mak dangdai ve viau awm e. Mahse vanduai thlak tak maiin hemi chum hian Colombia hian Brazil hi chuan a hneh lovin puan thuah telin an haw zui ta a nih kha. Hei vang hian Khawin a penalty pen goal a lawmpui James-a pawh a tawp lamah hian mittui nen a inchiah biah zui nasa hle a. A chak zawk lam Brazil defender David Luiz leh Colombia manager Jose Pekerman ten an hnem nasa zui viau a nih kha. Awle tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela, part two na buatsaih leh mek a ni a, a lo chhuah leh ve leh mi lo thlir sak leh theuh turin thlirtu zawng zawng te inzavaiin kan sawmin kan ngen leh vek che u. Pathianin rem a tih chuan nakzan lamah video dang ngaihnawm leh bengvar thlak tak nen kan inhmu leh theuh dawn nia. Thlirtu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam mangtha muttui leh vek ule.